Pathian chu thianghlim lo ngaithla nghal ila, Psalm 51 pakhatna zanina kan innghahna tur tak hi chu chang sawm atanga 13 hi a ni a, amaherawhchu a pumpui hian Psalm 51 pakhatna hi kan chhiar ang a, amah leh amah han inhrilhfiah tawn kan intiang deuh te kha a ni a. Awmzia kan hriat leh zual theihna turin tha awm e. Psalm 51 pakhatna ngaihdam dilna. Hla hruaitu tan Davida fakna hla Bethsebi a pawl hnua Zawlnei Nathana a hnena a lo kal lai a mi tih a ni a. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Aw Pathian, i ngil nei em avangin mi khawngaih la. I lainatna nasat avangin ka bawhchhiatna te hi thai bo vang che. Ka khawlohna te hi mi silfai sak var la, ka sual hi mi ken fai sak ang che. Ka bawhchhiatna te hi ka hre ta si a, ka sual hi ka hma a awm fo thin a ni. I chungah i chung chauhah thil ka tisual a, I mithmuha thil sual chu ka lo ti ta a. Thu i sawiin thiam i chan thei a, ro i relin sawisel bo i nih theih nan ngai teh khawlohna dingin ka awm a, ka nun sualin mi pai a. Ngai teh chhungril lamah te hian takna i duh thin a, tichuan lang lo lamah hian finna mi hriat tir ang. Husawpin mi ti fai la, tichuan ka fai ang. Mi sil fai la, tichuan vuraiin ka var ang. Hlimna leh lawmna chu bengin mi hriat tir ang che. I ruh tih tliah te hi a him theih nan. Ka sualna te lakah hian i hmai thup la, ka khawlohna zawng zawng thlai bawk ang che. Aw Pathian, keimah hian thinlung thianghlim tak siam la, ka kawchhungah hian thlarau dik tak siam thar leh ang che. I hnen ata hi mi paih bo suh la, i thlarau thianghlim hi mi lak chak suh ang che. I mi chhandam hlimna chu mi pe leh la, thlarau tih nuamin mi chelh reng ang che. Chutichuan bawhchhetute chu i kawng chanchinte ka zirtir ang a, Tichuan misualte chu i lamah an hawi leh ang. Aw Pathian, nang mi chhandamtu Pathian, thisen chhuahna te lakah mi chhanhim ang che. Tichuan ka lei hian i felna thu hi hlim takin hla a sa ang. Aw Lalpa, nangin ka hmui hi hawng ang che, tichuan ka ka hian i fakna chu a hriattir dawn nia. Inthawina chungah lawmna i nei si lova, chuti ni suh sela chuan ka pe ang. Halral thil hlan chungah lungawina reng i nei lo ve. Pathian duhzawng inthawina te chu thlarau lungchhia hi a ni. Aw Pathian, thinlung lungchhia leh inchhir ngawih ngawih hi i hmusit lo vang. I duhzawng takin Zion chungah thil tha ti la, Jerusalem kulh chu rem ang che. Chutichuan felna inthawina te chungah lawmna i nei tawh ang a, halral thil hlan leh halral pum hlan chungah chuan, chutichuan i maicham chungah chuan bawngpa te an hlan tawh ang. Chang sawm atanga 13 kha kan inhnahna tur kan tih kha. Aw Pathian, keimah hian thinlung thianghlim tak siam la, ka kawchhungah hian thlarau dik tak siam thar leh ang che. I hnen ata hi mi paih bo suh la, i thlarau thianghlim hi mi lak sak suh ang che. I mi chhandam hlimna chu mi pe leh la, thlarau tih nuamin mi chelh reng ang che. Chutichuan bawhchhetute chu i kawng chanchin te ka zirtir ang a, tichuan misualte chu i lamah an hawi leh ang. Pathian nia thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. Thil ho mai mai khan pawt kual lawk ang a. Mi pakhatin mumang mak deuh mai ka nei a tia ha hipin a rawn sawi a, ka bulah min rawn hrilh a. Hei mumang hi nia a ngai nep zawng a thlir chuan ngaih nep theih deuh mai a ni a, amaherawh chu a then hi chu awmze nei tak pawh a awm a, kan sawi mai mai teh ang. Kohhran ho kan kan biak in hi a ban hi a lo khi nasa em em mai ka mumangah hian ka lo hmu a. Cement concrete ban ni vek si khan a lo khi tiar tuar mai a, reilo te chim mai tur ang hian a lo lang a. Tichuan naupang hian lo kal sup sup mai a, naupang rual ho hian super glue ang chi hi, super glue tih chu a inziak chuang lo a, mahse super glue tui ang chiah hi an rawn keng fur mai a, hei hian kan char tha dawn. Tichuan heng ban zawng zawng hi kan char that chuan engtikah mah a chhe tawh lovang. An rawn ti, an rawn kal sup sup mai a, a ti a, ka mumangah chu chu ka hmu a, a ti a, nimin lawka min rawn hrilh kha a nia. Ka rilru khawih ang reng khawp mai a, a nih chu mawle mang mak tak a nih chu, awmzia va neih hmel ve te kha ti liam mai mai a, i rilru a khawih ang reng khawp mai. Kohhran ho hi kan hma lam hun kan hma thlir te han thlir zel hian engtin nge kan awm zel dawn a hriat lo va, khawvel lungkhamna ina min tih buai sawt zia te, khawvel thil kan buaipui avanga kan sakhaw nun tlak chhiat nasat zia te, kan thlarau lam nun awng rawp telh telh mai te, kohhran pawh ro ta deuh tial tial ang te hmuh tur an awm fo mai hi chuan a lungchhiat thlak thin a ni. Chutih lai karah chuan Naupang anga thinlung tlawm ten Pathian ram an luah tur thu Lal Isua pawn a sawi a. Naupang te thinlung tlawm tak tak huat pawh nei mang lo, hau hrep mai la, vel hrep mai la, minute nga vel leka kan tih nui leh mai mai thei ang chi. Hetiang thinlung tlawm huatna thinlung pai rei thei lo. Hetiang ang mi hi Pathian hian a hmanruaah hian a duh em em tih hi kan hriat a pawimawh a. Chuvang chuan kan fate hi Pathian hnaihna lam kawngah hian i hruai tam leh zual thei ang u. Pathian i zan inkhawmah te hian naupang tel mang loa inkhawm te hi a hrehawm ang reng viau a nia. Chuvang chuan khalai zawnah khan thahnem kan ngai deuh a, kan thu hma deuh lawk duh a ni. Tichuan, kan chang chhiar kha Samson nga pakhatna kha a awmzia a tobul pawh kan hre vek awm e. Tawite in sawi thuak thuak ila, Lal Davida tlai lamah a inchung zawlah a han chhuak chho a, mi nu in bual a hmu a, tichuan a ip ta a ti tawp mai ang, a hruai tir ta a, a lo mutpui a. Hit mi Uria nupui, a sipai Uria nupui a lo ni si a. Tichuan naute a lo pai ta hial mai a. Tah chuan a pasal chu ral rama awm lai a ni a, a ko haw a, a chah haw a. I nupui bulah zu haw tawh rawh, a ti a. A haw duh tlat lo mai a Uria chu. Ka thiante, Israel sipai ho ral hma an awm laiin engtin nge ka nupui bulah ka mut bik ang a ti tlat mai a. Tichuan a haw duh reng reng lo mai a. Khatiang a nih chuan a nupui kha a mutpui loh chuan a rai kha rawn lang anga nakin lawkah chuan Lal Davida kha mualpho dawn si a ni. Chumi ngam lo chuan ral ramah a tir leh ta a. Tah chuan An sipai hotu Joab-a hnenah lehkha a thawn a, Uria hi ral hmatawngah lo awm tir ula, ral kutah thi rawh se, tiin. Tiang chuan a thupek chu lal thupek a ni a, zawm loh chi a ni si lo a. Uria te chuan, aw, Joab-a te chuan chutiang tak chuan ruahman nan lo siam a, ral kutah a thi ta a. Chumi hnuah chuan a pasal ber a thih takah chuan Uria nupui Bathsebi chu a lal inah a hruai lut a, a nupuiah a nei ta tih kan hria a. Tichuan hun rei a liam hman lo, Zawlnei Nathana lo lang ta a, Lal Davida hnenah thawnthu a rawn hrilh ta a, Ka pu, i ram chhungah hian mi hausa deuh mai leh mi rethei deuh mai cheng dun an awm a, Mi hausa chuan ranrual a ngah em em mai a, mi rethei erawh chuan beram nu pakhat chiah a nei a, a fate nen thleng khat an zen ho a, khumah an mu tlang za a, chutiang chuan intihlim tawn takin an awm ve thin a. Nakinah chuan mi hausa chuan mikhual a nei ta a, Ranrual a ngah tehlul nen ranrual te zinga mi chu talh sak phal lovin mi rethei beram beram nu neih chhun chu a va lak sak a, a talh sak ta a, tiin an hrilh ta a. Lal Davida chu a ṭek phat mai. Pathian hming thalin ka sawi e, chutiang thil titu chu tihhlum nghal tur a nih chu, an ti hmiah mai a. Mahse, Zawlnei Nathana chuan, Chumi titu chu nangmah hi ni asin, an ti ta hmiah mai a. Tah chuan a chet dan chanchin kha Zawlnei Nathana chuan an hrilh leh ta a. Pathian inhria ka thih che a, hausakna tam tak a pe che a, a la pe zel dawn bawk che a. Pathian malsawmna tam tak a dawn tawh zawng zawng a sawi chhuah sak a, chung chu a tawk lo vem ni? Lalpan la pek zel che pawh hi a tum asin. Hitmi Uria nupui i neih sak a, Uria i thah tir hi Pathian pawh i sawi a ni an ti ta khawl khawl mai a. Chutah chuan Lal Davida chuan. Pathian lakah thil ka lo ti sual a ni, tiin thupha a chawi ta a. Chumia a thupha chawina tawngtaina hla chu zanina kan sang tar hi a ni, Psalm 51 hi. Helaiah hian thil entawn tlak deuh mai awm chu Lal Davida hi fakawmna tam tak a nei kan hria a, chung zinga mi thil lo lang chu Nathanan, zawlnei Nathanan a sualna an hrilh chiah khan chawp leh chilhin Lalpa lakah thil ka lo tisual ta nih chu a ti a, inchhirin Pathian lamah simna thinlung a pu leh nghal a ni. Helai tak mai hi a ropui ka tih lai a ni. Kan ramah hian Kristian Pathian thu hre tam tak tak kan ni a, pulpit tlang atangte leh a titina atangte pawhin a ni ang, TV a thusawi kan ngaihthlak atangte pawn a ni ang, kan sualna dik tak, kan chak lohna dik tak min min rawn sawi sak a, min rawn chhun ngaih mai a, kan hre chiang em em, umm chu chu ka nihna chiah, chu chu keimah chiah a ni tih tur hi kan dawng kan dawng mai a ni. Mahse, kan pai ral mai mai zel thin a ni. Hei hi a pawi khawp mai. Kan sualna leh kan chak lohna min min rawn phawrh sak a, Pathian thlarau hriat tirin min an rawn puang chhuak a, E, Lal Davida angin Lalpa hi lakah ka lo ti sual ta a ni tia simna thinlung nena Pathian lam hawi ai chuan, Saw pawh saw chu ti ve tho, hei pawh chu ti ve tho, khatir zel ringawt khan kan inhnem chawp a. A, kha ten ka lo sual tawh a, Pathianin min hrem bik em hlei le? Enge maw ka chunga chhiatna lo thleng chuang bik le kan ti a, kan inhnem chawp zel a. Chu chuan sual, kan sualna kan hriat rualin ngaihdam dilna leh inchhirna min thlen tir ngai lo a ni. Lal Davida chu a sualna hriat tir a nih rualin Pathian lakah a inchhir nghal a, Lalpa lakah thil ka lo tisual ta nih chu le tiin ngaihdam a dil nghal a ni. Entawn atan a tha hle mai. Keini chu ni lo tiraw? Tah chuan Lal Davida chuan a ngaihdam dilna Psalm chu an phuah chhuak ta a, Psalm 51 hi Keimah mimal ngaihdanah phei chuan Psalm-ah hian chuan ka duh ber tih tur ang a ropui ka tih ber te zing a mi a ni. Tin, Lal Davida hian Pathian lama a mitmeng, a thlarau mitmeng em em mai chu, I chungah i chung chauhah thil ka ti sual a, i mithmuha thil sual chu ka lo ti ta a, an ti a. I chungah pawh, Uria chungah pawh thil ka ti sual e tih mai awm tak a ni. Mahse, Lal Davida hian mihring pawi khawih hi Pathian pawi khawihna a ni tih a hre tlat mai a ni. Mihring chunga thil tih sual hi Pathian chunga thil tih sualna a ni tih hi Lal Davida hian a lo hmu tlat mai. Lal Isuan Mathaia bung 25 lamah kan hria, Heng mite ber chunga in tih hi ka chunga ti in ni, heng mite ber chunga in ti lo chu ka chunga ti lo in ni, a lo tih a lo tih chiah kha. Lal Davida nunah hian hmuh turin a lo awm daih mai a ni. I chungah, Uria chungah pawh ti lovin, i chungah, i chung chauhah thil ka ti sual a ni, tiin Pathian hnenah ngaihdam a dil a ni. Tichuan chutah chuan Pathian tlenfaina a dil a. Chulaiah chuan zanina kan um zui duh leh kan inngahna lai ber tur chu kan sawi ang khan chang sawm atang hian a ni. Helai thu hi a mawi em em, hla te pawn kan sa thin a. Aw Pathian, keimah hian thinlung thianghlim tak siam la. Lal Davida khan a thinlung kha a bawlhhlawh tih a hria a ni. Mi nu a it a ni tih kha a hria a ni. A ta lo kha a hui lut hram zel a ni. Lal a nihna a power hmangin a duh chuan a nei thei alawm. Mahse kha a duhna kha a chhunga thinlung bawlhhlawh a ni tih a hria a, Aw Pathian, keimah hian thinlung thianghlim tak siam la, thinlung thianghlim a duh a ni Lal Davida hian. Thinlung thianghlim neih a chak a ni. Kristiante zingah, ringtute zingah hian thinlung bawlhhlawh kan awm em? Lal Isuan chiang takin Mathai ziakah khan a sawi a, Thinlung chhungril atanga lo chhuak thin, huatna te, tauhna te, anna te, sawichhiatna te, khang hrang hrang, chapona te, khang khan mihring a ti bawlhhlawh thin a tih kha. Thinlung bawlhhlawh hian mihring a ti bawlhhlawh, ka a lut lam a ni lo ve, thinlung atanga lo chhuak hian a ni zawk a tih kha. Chuvang chuan thinlung bawlhhlawh lo pu thin kan awm a nih chuan Lal Davida ang hian thinlung thianghlim chakin Pathian i dil ve ang u. Mi rel reng mai, mi sawi chhe reng mai, chapo reng mai, mi aia eng emaw bik a indah reng ringawt mai emaw, mite hmu tling lo reng mai bik emaw maw, midang thatna hmu thei reng reng lo mai, Thinlung chhe tak mai pu thenawm khawvengte lakah, thiante lakah thinlung chhe tak mai pu kan lo awm a nih chuan Lal Davida ang hian ho thinlung thianghlim i dil ve ang u. Aw Pathian, keimah hian thinlung thianghlim tak siam la. Ka kawchhungah hian thlarau dik tak siam thar leh ang che. Heng te a van pawimawh em tiraw? Kan ramah hian thlarau dik lo chang an tam a niang a. Pathian thlarau mi ni lo thlarau dik lo chang chu an kawlh tulh tulh mai a ni kan hria tiraw? Hrawn an luam lo tulh tulh mai a ni, an hrehawm tulh tulh, an harsa kawm an harsa tulh tulh mai. Mahse Lalpa atanga chhuak thlarau dik tak mi in a chan erawh chuan inngaihtlawmna te, thinlung thuhnuai rawlh tak mai te, nunnem tak mai, zaidam tak mai te, hmangaihna te, lainatna te, ngilneihna te in a lo khat thin. Chutiang ang thinlung neih theihna tur atan chuan ka kawchhungah hian thlarau dik tak siam thar leh ang che tiin Lal Davida chuan a dil a ni. Zaninah hian ho keini pawh hian thlarau dik tak hi i chak teh ang u. Pathian chawimawi thei thlarau, Pathian hnena inhlan fo thei thlarau, Pathian hnena chu lut fo thin, Pathian ngai em em thlarau, chutiang thlarau dik tak chu zaninah hian keini hian kan neih a pawimawh hle mai. Lali chuan thlarau dik tak chu a lo thlen hunah chuan thu tak zawng zawngah a hruai lut ang cheu a ti. Min hruai luhna tur thu tak chu eng nge? Krista leh a chanchin tha, Lal Isua Krista thihna leh thawhlehna chanchin tha ah hian thlarau dik tak chuan min hruai luh a tum thin a ni. Chutah chuan zaninah hian keini ho hi Kohhran ho hi hruai luhin kan awm em? Thutak zawng zawngah chuan hruai luhin kan awm em? Lal Isua ngei mai chuan hruai thenin kan awm em? Thlarau dik tak changtu chu Isua ah hruai thenin a awm a, Isua a ngaisang a, Isua a chawisang a, Lal Isua Krista leh a chanchin tha hi hril lo thei lo, tuipui lo thei loin a awm thin. Zaninah hian chutiang ang tur chuan thlarau dik tak keimahniah hian siam thar lehna ho i dil teh ang u. Tin a dawt lehah khan i hnen ata hi mi paih bo chuh la, i thlarau thianghlim mi lak sak suh ang che. Ka ngaihtuah mai mai thin. Eng eng emaw phur rit han neih changa mi nun han hmuh ve deuh chang bawk si a Pathian hma an kun hian leh Bible te kan an chhiar a, Lalpan a dodal te kan an hre bawk a. Kan ram Kristian zingah hian Pathian dodaltu ni miah lo Pathianin a dodal hi a awm theih dawn hle mai. Pathian paihtu ni miah lo Lalpan a paih si hi a awm theih dawn tlatin ka hria. Lal Davida chuan i hnen ata hi mi paih bo suh la, a ti. Lalpa hnen ata paih bo a kan awm lohna tur atan chuan Pathian nena thil inhmeh i ti ang u. Lalpa nena inhmeh thei lo, Lalpa nena kan len dunna tur atana min dal thei tu thil dang reng reng chu paih thiang thin ila. Chuti a nih loh chuan Pathian ang chhung ata hi paih chhuahin kan la awm zawk ang tih hi a hlauhawm a ni. I Thlarau Thianghlim hi mi laksak chu ang che, Lal Davidan a ti. Thlarau Thianghlim hi a ngai em em a ni. Thlarau Thianghlim min laksak chu ang che. Kohhran ho ah hian Thlarau Thianghlim chu a cheng reng tih kan hria a, Lal Isua'n chatuana inhnena awm turin tia min tiam kha a ni. Mahse chu Thlarau Thianghlim chu thil ti theiin a thawk em tih lai erawh hi chu sawi tham tak chu a tling thin. A chen zawng min chenpui ngei mai. Thlamuantu Thlarau Thianghlim hian Kohhran hote min thlamuan reng em? A thlamuan theiin ka awm em? Thlarau Thianghlim aw, thlamuantu aw aiin tihchhaihtu aw hi ka beng hian a chawlut duh zawk em? Ka beng khawn zawk em? Tichaktu Thlarau Thianghlim aw ai hian min tichak thei lotu hi ka welcome zawk em? Ka hui lut zing zawk em? Thlarau Thianghlim chu ka hnenah chuan a awm ngei mai, hnathawk theiin a awm em tih lai erawh hi chu kan inngaihtuah ve fe hi chu a ngai thei. Tin a dawt lehah hian I mi chhandam hlimna chu mi pe leh la. Hei hi a pawimawh khawp mai. Kohhran hote, tun kan boruakah chuan thlarau lamah chuan hlim chu kan inti vak rih loin ka hria. Pawn lam atanga lan dan pawn a ni mai thei e. I mi chhandam hlimna chu mi pe leh la. Camping kan nei a kan hlim hian enge kan hlim chhan kan tih chuan chhandam hlimna a ni tlangpui. Lali chuan kei misual hi Kraws lerah khan min chhandam tih kan hria a. Lali chuan na thisenin min tlan chhuak tawh a ni. Ama nunna ngei mai pawh ka nunna atan min pe tawh a ni tih kan hria a, ka aiawhtu ka thupha chawina a ni tih kan hria a, tah chuan lawmna kan nei a. Ka felna Lal Isua a ni tih kan hria a, ama felna chu ka felna, a thiamchanna chu ka thiamchanna a ni tih kan hriat hian he thinlungah hian lawmna hlimna a lo awm a, chu chuan min lamtir thin, Pathian min faktir thin. Mi hlimah min siam thin a, mi phurah min siam a, dar rik rualin inkhawm kan kal a, zai tam hman loh, lam tam hman loh kan hlau thin. Zaninah hian chu chu Kohhran hote hian kan mamawh leh ta in ka hria. I mi chhandam hlimna chu mi pe leh la. Mi pe leh la tih a nih avang hian dawn tawh, chan tawh, hloh leh si sawina ang deuh a ni. Zanin a lo kal khawm zawng zawng te hi chhandam hlimna chang tawh vek kan nih ka ring. Kan pian thar tirh lai chuan vung ve tak mai, kan pian thar tirh ah chuan hlim ve tak mai. Thenkhat te phei chu a aa dawn a ni awm mange a an ti thei tur ang hial a, talna te pawh kan ni mai thei a ni. Mahse zaninah hian engati nge kan va nguai ta ve tiraw? Engati nge kan va hlim leh ta lo ve? Chhandamna kan chan hi kan ngaihtuah lo thin alawm. Chhandam hlimna chang tur chuan Lal Isua min chhandamtu lamah hawi a ngai a, chhandamna min pek hi sut ngun a ngai thin. Chhandamna aiin khawvel thil dang kan thlir ngun a, khawvel thil dang kan tuipui zawk chuan chhandam hlimna hi a chan thei, a chan reng thei miah lo. Ka testimony ve deuh ti mai ila, chhandam hlimna ka chan ve tirh, ka hriatthiam ve tirh. El Bethel camping lai khan ania, Sawmriat pakaw kum vel khan in ka hria. Kan khuaah khan camping an rawn nei a. Tichuan kan lut ve a, Pu Hminga khan nasa takin thu a sawi a, sual bul atangin engkim min chhuipui a, kan fiah tlang em em mai a, kan kum a la nau viau na chung khan kan hrethiam viau a ni. Ramhnuaiah kan va kal ta a, kan va tawngtai a, kan va pe thel ta a. Tah chuan ka thiante pahnih nen hian pathum kha kan kan vawk tlang a. Tlema hmun rai nuam deuh laiah hian kan tawngtai ta a. Chumia kan tawngtai chu Pathian Thlarau Thianghlim pawlna kan chang ta a. Kan tui em em mai a zo hlei thei lovin mittui nen, hnaptui nen an tih ang tak tak khan tikhan kan vei a. Chhandam nih inhriatna lawmawm tak mai kha Pathianin min pe a ni. Ta chuan a kan lawm lutuk mai kha kan zo hlei thei lo a ni ber mai. Kan an tawngtai zo ta a, kan an thu chhuak chiah. Kan hawi vela thing hnah te, thing kak te, thingkung ding te, a te deuh te, lian deuh te. Ka hmuh thei apiang mai khan nui sang chung hian chibai min rawn buk ni vek mai hian ka hmu a. Khatih lai khawvel ang tluk a nuam kha a dang hi a va vang ta ve aw ka tia ka ngaihtuah thin a. Mittui hi a luang zawih zawih mai a tawngtai tawh loh hnu pawh khan ka lawm lutuk kha lawmna hlir mai hlimna hlir mai khan min hmuak a. Thingkung te pawh khan min hlim sang mai hian chibai min rawn buk ni hian ka hmu a. Heng laia thingtang te deuh pawh hnah te deuh pawh Khatiang ang khan hlim hmel pu hian min lo nuih san san vek mai ni hian ka hmu a, a nuam em em mai a, chhandam hlimna an chan lai ka chuan. Tah chuan hlim takin kan haw a, ka thinlung sual bawlhhlawh hnu kha i temple ah chan tir la, chhungah hian aw ka Lalpa chatuan in lo cheng ang che tih kan sa haw, kan hlim em em mai a, nuam kan ti em. Khatih lai hun kha engemaw chang hi chuan ka la ngai thin khawp mai kei pawh hian. I mi chhandam hlimna chu mi pe leh la, khatiang ang tuna ka sawi ang ka hun tawn ang kha intawng ve vek tawhin ka ring. Lali chuan min chhandam a ni tih hriata Pathian fa ka lo ni tih hriata lawmna kan han neih tak tak lai kha chuan kan hlim alawm, a nuam alawm, lam a nuam a, kham theih lova. Mahse, engati nge chutiang chu kan hloh leh tak le tiraw? Engati nge chutiang chu kan chan reng loh le? Tunah hian engati nge chu chu kan kawl leh tak loh le? Ka thinlung ang pumi a tih Lal Davida pawh khan a lo hloh ve zauh ni tur a ni. Mahse ni chu chumi chan chak chuan a tui hal leh ta a, I mi chhandam hlimna chu mi pe leh la tiin Pathian hnenah a tawngtai ta a. Chutah chuan Lal Davida chu tuam damin a awm leh ta a ni tih kan hria. Zaninah hian unaute u, chhandam hlimna nge chan leh i chak cheng nuai khat? Chu chu kan tunlai khawvelah chuan bu ka ngai ta tlatin ka hria. Chhandam hlimna nge i duh? Smartphone tha tak mai. Chhandam hlimna nge i duh? I fate result tha deuh. Ngaihtuah tur hi a tam ta hle mai, buk tur khai thin tur hi a tam ta hle mai. Chhandam hlimna kan chan chuan khawvel thilah tla chhe dawnin kan inhre ta tlat mai tunlai mi te ti rawh. Pathianah hian rinna kan nghat ngam tawk ta lo a ni ber mai. A hahthlak thin khawp mai. Kan hlim viau chuan eng emaw chhe chhe tak tisa lam thilah awm dawnin kan hre tlat mai zel a. Hriatthiam hi a har khawp mai. Engpawh ni se zaninah hian i ringtu nunin a mamawh chu chhandam hlimna a ni. He leiah hian hlawhtling viau mah la, malsawmna tam takin inchhungah lo luang lut hum hum mah se la, inlawmna tur tisa lam lawmna tur lo lut hum hum mah se la, kum za pawh chu chu i chen dawn si lo a. Mahse hemi piah lamah hian chhandamna erawh chuan, Lal Isua chhandamna erawh chuan chatuan a buatsaih sak che a, chu chatuanah chuan khawiah nge kan awm ang tih hi ngaihtuah ngai thin. Chuvang chuan unaute u zaninah hian hawh u, chhandam hlimna, Lal Isua Krista innghat nun, Lal Isua lawm nun, Lal Isua hlim thin nun kha ho chan let leh tumin i dil ang u hmiang. Chu chu a ni, lei rohlu aia hlu zawk chu. Lei ro sum zawng zawng pawn a teh phak lo chung chu. Chumi chang tur chuan zaninah hian thahnem ngai takin Pathian i dil thei ang em? I chak em? Chhandam hlimna chan leh hi kan chak em? Tin a dawt lehah chuan Thlarau tih nuamin mi chelh reng ang che. Heng te hi a ropui kha ti, thlarau tih nuam hi enge ni ang aw? Thu awih thei a ni mai, hruai nuam. Chu chu ti rawh aw ti apiang ti thei. Zai rawh aw, khuangpu ten hla rawn la rawh se aw, an rawn la ta dum dum mai a, zai tawn tawn. Lam a hun e lam rawh aw, lam ve leh mai. Ngaithla ka hun e ngaithla rawh aw, ngaithla ve leh mai. Khatiang anga thaw hun e thawk rawh aw, thawk leh thei mai. Insum a hun e insum rawh aw, tih hun a insum leh thei mai. Chutiang ang nun chu alawm thlarau tih nuam chu. Pathian thu ang zel a ti rawh aw, ti rawh aw a tih hun apianga aw le lo ti thei lo, Amen thei zel mai a kha thlarau tih nuam chu a ni. Tukin lamah khan Mualvengah chuan nu pahnih nen kan ti ti a, Biate hi chu kan har ti rawh chuti khati an ti vel a, kan chapo si chuti khati an ti a, kan chapo hi in ti in ti a, in chapo pawh hian ka hre tawh lo kei chu ka ti a, kan chapo hi in ti teh fo a, in chapo in ka hre lo. Tumah in indah sang chuang lo, tha tawk in inti chuang lo. Ka tha tawk, thlarau lamah pawh hian ka fit tawk, ka tha tawk em tih hi in awm tak tak pawn ka hre lo. Chu ai zawng chuan in harsatna chu in tih mawh a ni ka tia, a dik khawp in ka hria, in tih mawh a ni. Kan tih mawh, thlarau tih nuam kan chang lo. Chu chu ni, kan harsatna chu pakhatah chuan mit ah kan vai chuan ka ti ngawt lo a nia, wholesale ang ngawt chuan a ni lo a nia. Thenkhat chu tih en tih nuam tak tak te pawh kan awm ang. Amaherawh chu tam tak erawh hi chu beisei hi chu ka beisei sang lutuk nge ni aw hi ka ti thin a, ka beisei hi chuan pha lo a ni. Tih mawh hei hi a hahthlak khawp mai. Thu tha tak tak min an ngaithla a. An sawi a, kan dawng a, chutiang khatiang chuan tih a ngai a nih chu, chuti khati zawng chuan kawng zawh a ngai tawh a nih chu, chuti lamah chuan thlek a ngai tawh a nih chu, chu lam chu tuipui a ngai tawh a nih chu, kan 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 hui lut zut zut mai a, dik lutuk a dik lutuk. Mahse kan zawhpui chuang miah lo a, kan zawm chuang der si lo a, chu chu ni thlarau tih nuam lo chu, thlarau tih mawh chu. Lal Davida chuan thlarau tih nuamin mi chelh reng ang che tiin a tawngtai a. Pathian duhdan ang zel a kaih kal theih nun kha Lal Davida chuan neih a duh a ni. A tih hian nuam ta em a hnuah hian a nuam a ni tiraw? A fa a thih lohna turin a tawngtai a, mahse a thi tho si a. Pathian hma a vui eih lo, a thih lohna turin chawhmeiin a tawngtai a, vaivutah a thu a. A fa an thi chiah chu a inha a, a inbualfai a, a inha a, sahriak a inthih a, Pathian biakin a kal a, lawmthu a sawi a tawngtai daih mai. A thlarau kha tih a va nuam em! Dam chung mi hmuak apiang i tirh ni se tih kha a nunah khan a van thleng chiang em tiraw? A hnuah a fapa Absalom a hlau a tlan chhiat laiin Simeian a an chhia lo lawh a, Nang thisen chhuah hmang pa, i thisen chhuahna chu tunah hian Pathianin a rul ta che a nih hi tiin lungten a rawn vawm a, a rawn deng a. A sipaite chuan, Engati nge he uicho hi kan bauh tir reng ni? Kan an that nghal mai dawn em ni? an ti a. Lal Davida chuan, Ni love, engtin mah ti suh u. Lalpan Davida an chhia lawh rawh a ti pawh a ni mai thei asin. Lal Davida thlarau kha tih a van nuam tak em chu. Lalpan an chhia lawh rawh a ti ni chuan duh leh min lo lawh mai mai rawh se. A welcome vek ringawt tawh mai a ni. Dam chhung mi hmuak apiang a an chhia pawh ni rawh se, tawrh har deuh pawh ni rawh se, sak deuh pawh ni rawh se, Lalpan a tir a nih chuan ti mai mai rawh se, lo thleng mai mai rawh se a ti ta mai a ni. Chu chu ni thlarau tih nuam chu ni. Zai rawh an tih hun a zai thei, lam rawh an tih hun a lam thei, thawk rawh an tih hun a thawk thei. Chutiang khatiang chuan kal rawh, chutah chuan ti rawh, chuti chuan i ti ang an tih hunah zui zel thei, buai theih zel mai nun hi a ni. Thlarau tih nuam chu ni. Chumi chang tur chuan a ni, zaninah hian Kohhran hote hi thahnem kan inngaihpui thin ni. Thuawi nun kha a ni. Tih mawh i ni lo ang u, tih nuam i ni ang u, Thlarau tih nuam i chang ve ang u. Thuhnuai rawlh thu awi thei. Lal Davidan chumi chu chan a duh a, a dil a, a chang chiang hle mai. Tichuan khang ang thil ropui tak tak Lal Davida thlarau lam nun tui halna te kha enga ti nge a dil kan tih chuan kan kan changin nghahna tawp berah khan chuti chuan chung chu min pek chuan thinlung thianghlim min pek chuan thlarau dik tak i siam thar leh chuan i hnen ata min paih bo loh chuan Thlarau Thianghlim min laksak loh chuan, chhandam hlimna min pek leh chuan, Thlarau tih nuama min chelh reng chuan, bawhchhetute chu i kawng chanchin te ka zirtir ang a, tichuan misualte chu i lam an lo hawi leh ang. A goal hi a tha em em mai a ni. Pathian ram zauna turin a ni khang kha dil ni. Keimah hian thlarau dik tak i siam thar chuan, thlarau tih nuam min pek chuan, thlarau thianghlim i min laksak loh chuan, ka vung thur thur ang a, miten ropui min ti ang a, miten e, mi nge nge min ti ang tih lam a ni lo. Chung chu min pek chuan e, bawhchhetute chu i kawng chanchin ka zirtir ang a, misualte ni lam an lo hawi leh ang a ti. A goal hi a tha lutuk pek loh chi a ni lo reng reng. Pathian ram zauna tur kha goal a ni tlat mai a. Chuvang chuan Pathianin heng a dilna, a tawngtaina, a ngaihdam dilna zawng zawng te hi a chhang chiang em em. Mahse a thil tihsual rah erawh chu a seng tir tho. A tihsualah ngaidam mahsela a rah chu a seng tir a, ui re a i fahrin chu a thi ang a ti a, a thi ta tho a ni. Tihsual rah hi chu a liam mai mai lo. Mahse, tisualtu erawh chu ngaihdamin a awm thin a ni a sim chuan. Chu chu Lal Davida hian a chang a ni. Chuvang chuan zaninah hian keini pawh haw u. Pathian hnen ata thlarau thar te, hlimna thar te, chhandam hlimna thar te, thlarau dik tak te, rilru thianghlim, thinlung thianghlim te i dil ang u. Chak zawka rawng kan bawl theih nan, sawt zawka mi hla te kan hruai theih nan, chanchin tha sawt zawka kan hril theihna turin, misual ten Pathian lam an hawi zel theihna tur atan kan inhawn thiam theih nan, kawng tha kan buatsaih theih nan heng zawng zawng hi i dil ve ang u. Lal Davida ang hian Thinlung thianghlim i chak ang u, thlarau dik tak i chak ang u, chhandam hlimna chan leh i chak ang u, thlarau tih nuam neih ve i chak ang u, chung chu i dil ang u, Pathian na thu kan za tan malsawm rawh se.